Mawi mawi a, leng nang che tih nen hei a hla thar nen a rawn lang a. Tun tum kan icon te hei hla thar nen a khat tawk hian rawn lang reng mai a. Hei tunah phei chuanin bar thla kan hnaih a, tan hun chhoh lai a nia. An rawn hrethiam khawp mai hei hla thar tai ten a rawn nei bawk a. An in rawn nei bawk a, tihian hei a khat tawkin mahni lawkah RS an a nei bawk a, tiang khan a khat tawkin hla thar hi an rawn nei reng mai a ni. Hei hi tun tum kan icon te fuh em em na ka tia, icon boruak a reh a, an an reh deuh a, an reh nghal mai lo a, zai an tui tih hi hriat a, hei an hlut zualna ka tia, tin mawi mawi a phei hi chu sial em em na a nei a, icon lai tang tawh a mahni hla a Intihsiakna hmachhawn ngam te zinga mi kha a ni ve tlat mai a, chuvang chuan a hlut dan hi a zual bik a ni. Tiang hi chu ngaihhlut, ram changkang zawkah pawh ngaihhlut hin hlawh em em mai ni. Umm, engpawh nise ngaithla phawt ang. Hun kha leh chen sul ang zui hlim lai parang kan tlan dun thin eng dawn lova thenna bia thu min lo Hlan mai le tum nge dawn pha hring mi chan hi hnem tu ngaiin kan rum vawng vawng. Umm, hmangaihna han keh sawm tak tak hi chuanin hnem tu ngai hian an rum vawng vawng zel mai ni. Mawi mawia hla ho hi Nia, a hla thu hi a ni pawhin ngaihnawm thin a, hla thu beng ti kham deuh ang chi nei lo, hla thu mawi deuh a rawn chep chhuak thei. Kum naupang te si hian hla thu mawi deuh, hla thu nalh deuh, hla thu sial deuh te hi a rawn chep chhuak thin a, hei hi mawi mawi a ti sial em em tu nia, chumi piah lamah chuanin A sial em em na ka tih pakhat chu a aw hi nia, a aw ang nei hi Mizo hian kan vang em em mai ni. Hei icon lai pawn Mizo Bryan Adams te an tia, khatiang chi khan nia aw tham chak loh hmel deuh ang te hian lang a, amaherawhchu a aw hi a sang ah a han nawr a han nawr thei em em mai bawk sia, a aw hi a sial thlawt mawi mawi a. Ka thei tawp i ka va Ka thei tawp i Mahse nang nen chuan len dun tur kan Ni lo nge chung khuanu zara dam ten len nang che. Nia, kan ta tur ni lo hi chu kum khuanu zara dam ten leng nang che tia thlah mai hi finthlak thin. Hei ka tia, Mizo hlah chuan hetiang mawi mawi te hla thu ang chi, hla thu lungrun deuh, hmangaihna lungrun deuh deuh hi a tlo thei em em mai a, ngaihthlak zin leh ngaihthlak nasat hi a ni thin a, a tira lar hluai lo pawh hi tlo deuh hianin pil bo miah lo hian an awm ngar ngar thei zel mai ni. Hla tlo, hla chuai thei lo kan tih ang chi ho hi hetiang ang chi hla thu hi a ni duh fo mai a, mawi mawi hi a fing ka tia nia, hetiang ang chi hla tlo ang chi te a rawn hrethiam thin a, hei a hma daih ah a hla ho hrim hrim ah nia hring nunah hianin a tute pawhin hmangaihna kawngah hian tawn kan nei a, tin hring nun kawng chhuk chho ah tawn kan nei a, chumi piah lamah chuan he leilung mawina ah tawn kan nei a, chungah chuanin lengzem te, lenglawng te, Pathian fakna hla te a rawn chhuah phah thin a, hring nunina a thil tawna te hmu thiam leh zir fiah thiam te. Tin, chung hrethiam leh hmang tangkai te chuanin thil ropui tak takah an rawn chan thin a. Hetiangah hian hei hla phuah mite hi an hlu thin ka tia, an thil tawn leh an hmuh te, tin an thil hriat te hmang hianin mahni nun ina a tawn leh a hriat a hmuh kher ni lo. An bengina a hriat chawp ang chi te, tin miin an sawi ang chi leh khatiang ang chi atang khan thil hla ropui tak tak te, thu ropui tak tak leh thu mawi tak tak an rawn chhep chhuak thin a, chung zingah chuan mawi mawi pawh i tel hian ka hre thin a, chhan chu hei Lasi ianga hmel tha tih ang chi te khang te a hla thu han ngaihtuah neuh neuh hian a ngaihnawm thin a ni. Hla thu duhawm deuh inngaizawng te leh eng nge hmangaih va nei ngawih ngawih te tana rilru a awm tun sawi chhuah thiam si loh hetiang chi hi an rawn ziak chhuakin an rawn pho chhuak thiam thin a, hei hi hla phuah thiam te an hlutna an hlut em em na niin ka hria. A hla thu te hi a sial thei a ngaihnawm ngaihtuah neuh neuh leh ngaihthlak neuh neuh hi dawl em em zel mai ni mawi mawi a. Ka thei tawp i ka vang Ka thei tawp i Mahse nang nen chuan len dun tur kan ni lo nge Chung khuanu zara dam ten leng nang che. Nachina ka sawi ang khan hei tuna tun tum kan icon te chu icon a rawn tel awm hliah hliah hi an ni hlawm hian ka hria a, chhan chu rimawi huang chhungah hian an mei hi mit miah lo mai ni. A khat tawkin hla thar an rawn nei a, a khat tawkin boruak an rawn nei leh hak thin a, khatiang chi khan eng eng emaw A chhe zawng ni lovin a rimawi huang chhungah a tha zawng leh a mei mit lo zawng hian boruak hi an rawn nei thin a, an rawn kal chho bek bek zel a, hei hi an hlutna niin ka hria a, chhan chu zai zai intihsiakna an rawn tel a, zai intihsiakna an rawn hmachhawn a, zai mi zaithiam chungte inelna leh intihsiakna an rawn lang a, amaherawh chu a a intihsiakna boruak an reh rual deuh thawiin a tam zawk hi chu an reh thin a, chung karah chuan an ni hi chu an la rawn kal chho zel a, nia hma pawh an sawn chho zel a, hei a hun laia thil eng eng emaw han sawisel ngai ang chi te khatiang endik tute an sawisel nawk nawk leh an han Siam rem nawk nawk te an rawn insiam rem chho zel thei a, chungah chuan hmasawn zawng hian a rawn kal chho zel mai ni. Tun tum kan icon te chu kawng hrang hrangah hianin hmuh an nuam a, tin anmahni pawh hi thlir an nuam em em mai thin a ni. Hei hi an hlutna niin ka hria a, chhan chu zai mite intihsiakna a tel awm reng zia hian rawn pu thin a, hei hi an fakawmna niin ka hria. Mawi mawi a. Phei hi chu hei a rawn icon a rawn tel hma tang tawhin mahni hla mahni hla phuah music video pawh te pawh lo nei tawh a nia. Chutiang ang chu nia a theihna leh a thiamna zawng zawng icon a rawn pho chhuak a kan hmu a. Umm ani pawh hla thar duhawm tak tak nen kan hmu leh zel turah ngai ang. Hun hman nuam vek ule.